kheng betu kutbor chu ti chiar chhun zomna bung sari atangin ka ina ka va hota a ma se kailon ka hmu ma in ka kutta thiam lo channa lan tir to chu kanu pui su sene le kan fatin an hmu lo na turin ka silfai veka kanu pui chu ril rubai takle thidang khopa chawin ka kalsan kha ani a khamini khan tho thang pe po in ka ring lova ma se ale lama chuan kalvarit langa khan alo kal ve ringang ti kha ka hlau hle loi box si a engpo ni se tu na chuan harma sa hne na tangin engkim alo hriat vek to ka ring thawa ka hanlu chuan veranda chuan milo huwa ka a mel chu mi thi ang mai na wara a mel ka han mu chuan alaka engma thupani lo ti ka hремaya chu ba khabar na engamo tak chu ala nei ni in ka hmu a susan tongte engtiziange ka han ti a mi po achang lova harma sa khumpin dana chuan alut ta a ente ti in harma sa chumin ko hmu a anila chu anu hmel dang lep ang bok chuan adang vek maya chaw taka atho hal hal chu ka hria a ka fapa ti in ka va thing thin noka akutte takte chu ka va hum vong vonga chutia ka von lai po chuan na tuara khur dar dar hiang ka hria a ka fapa kan ti le a amit po aming pe lova keima po min hrehlek lova kan hnung lama tang hian mi pakhat hian khoisu ti in ka kut chu aron phela ka han hoya cross bullet tanga he no pang hruai son tunu kha alo ni a ama khan ka lo hmulova engti nge ni le ti in ka zota nu chuan hruai son kan tuma ma se atal chuaka tlang lama atlan le ta a sakor tolai lir hi konga chakzet hian alo tlana no pang hi atuta a atia athil soi chu atop mak maya ke chuan ape engtin nge ni tazela engtin nge ni zel ka ti thoi thuaya nu chuan o abak chumin zot to lo mai ro ti in a hmaya hup tar ngot maya ti chuan hlau thong le du thok tho zet hian doctor ka han ti thuaya doctor atilia sa in lama kal turani nidia man mo te chu kan ti bor bora anila chul kunin a tap ringot maya ache chang chuang heklova kal thoi ta che enge ila toy khumwan ni ti in kapan pheya ben tumin ka kut ka han leka kan kara chuan susani chu aron ding wata ama chu ka chela han po thluk mai hi ka tuma ma se kamit taka enin mi han ma chona cpia a han tia a mela chuan enge mo tak hi alanga chu chuan ka kut po chu mi a thla thlak tir ta a atilias a doctor chu tun maya khana ho chi ani atita a enge asoi ka ti a mi achang mai lova ma se amit lunga ya dur khup mai chuan mi en ran chungin zoimuang in thil om dan mi hril ta veka chuti lai chuan kapa hei hi ti atul miau si chuan ati ri kha ka thin lunga alo rile a achhun zom chu ahma ami angkha ani talova I fapa po hi mi thatani ti angin alo rita thin ura ang bor borin khumpin dan chu ka chhuah san vata miron poma du tak khongei kaldon aron ti a lau thon nei tak hian aron in hi thlop thlop maya ma se ami pom chu phelin ka the son dora azana zan chuan ka chuak ta dai maya kamithla chuan thisen hlir mai hi ka hmu a ka thil hmu apiang mai chu thisen kai vekin ka hmu boka thisen chakin ka tui hal ani ta ber mai mi pakhat ka thinlung khoi tu deuh mai chu ka thata mi pakhat nun na ai po a ka hmangai zawk hia la po chu thi chhawngin a le dring boxi ka in keima in nge ya po ka hole ngam to heklo he ka tui hal na hi thisen wain chau lo chuan a thoi dam don lo ani kaya fa ina ka kalanga apa ana ina po ka kalang an chhedong thisena chuan ka kuthi thuk takin ka zenang an lu chunga hian thiam lo chan na sa jok a in ngata sin an nila khum nuam tak taka mai mo puan rim tuinem nuam tak sinin an mu vela chuti lain thisen mo phurna phurrit le an chia chu keima le ka fapa chavin kan phurta ani si ril rushe ompik em in van lam hoin ka awa thabial var phung mai le arsi te lam hoi chuan ka kut hum seka thing chungin ka tapa anni la chuan ngoi thia pin musit takin min ron thlian ni hian ka hria a harma sa hmel dang lap mai amit te keipo min hreto lo ching chia la amu chu ka ngai tu reng maya tuna tak phei hi chuan thina kut chuan akai chuak to hial mai thei ani ku workshop te lokalin tu bo le thir khen te hreipui emote min ron pe vel ngai don to lo ani si a
kan buk tual zola savathlok phar thin te po cho apengai don to lova rafa san ngun nam le pho asiam sak te po chuan a infiam ngai don to heklo ano pan tong ri mai te po ka bengin a hrengai to don si lova a thil tam tak mi ta na engma ni hleilo ke ta na nun na tho anga poimo ni si te chu ka ngai to kwal zung zunga akute takte ron inrol ero chu ka mitthla a chamin a thil soiri po kha ka benga a cham reng to don ani ka kalna chin po hremang lo kaltum na lam po nei manglem lo chuan ka kal maya kamit ka han meng chianga ka handa chhuwa chuan ka ma a chuan cross pathum te chu thlaenga chuan chiang deuh mai hian ka han hmu a min ron thlir thap hian ka hria a ka hnung lama chuan khopui chu a oma thlaenga chuan Jehovah an biakna temple le sunagok te chu an langa helai kalvari tlanga hian chung temple pui thiam ten thi tura thiam lo an chan tira chu khai kan alo ni to ani ka ding ta chuta mi fel thiam lo na nei lo ka lo tha tak na cross bula chuan ka lo reng maya engin nge helai mun hi mi hruai thleng ti po ka hre hek lo mi thiang hlim a chan chin ka lo hriat to zong te chu ka ngai to chuak zung sunga kan na tho na ina mi then khat ten mi hring pa ngai ni ve mai lo ma sang kum tam tak liam to a mi thiang hlim kal to ten an lo soi to zundan namami thlan chhuat tlak an pathian Jehovah rong bol tu mi fel ti a an soi thin te kha ka ngai to chuak zung sunga ka hriat zong bara ka lo khun lem lo te thlengin ka binga alo ri thar le hloma mi hring mai alo ni reng po ani takange mi hring tung chowa kal ka hmu to renga ama ang hi ka la pu lo reng ani ti chuan mak tak maya tun thleng po a ka langai to zui le tak mi alo lisinia sa tung kam pakhat kha ka han hre chuak ta phuta chu athu soi chu mathei lovin he mi hi tu dang ni lovin pathian fapa alo ni hi ati kha ani pathian fapa ka kutla hi ama tha na kutalo ni ta si he lisinia sa thu soi hi adikani ngat chuan keisi pia hi pathian thattu ka ni ti na ani a o khai pathian fapa ka lo kheng bet der mai ani ang ti ka hlaw le no mange pila tate anu pui Claudia ite ka han ngai to a e praba satele khang la ya thil thleng to zong te kha thim lo thleng ta te lira lo nging chiam te wana chhum thi senang maya lo duk in thuwa tup mai te kha a thi don a awdan mak tak te po kha dik takin minamai zong ani lo ani cross ma a chuan ka bok thlopa cross chu ka ban pahnih chuan ka ko a zandai fi min alo tlak nong chop to maya thinlung na ngoi chuan ring takin ka awa o Nazareth Isu sipai zaho tu risinia san avwa che angin pathian fapa kalo tha ta khan i thei chuan milo ngai thate ke si pia tia ko thir kilna akheng bet tu che khan tu na hian ka awa che kanun na hi lamai turin ka nge na che remiti chuan mi that mai ro ma se ka fapa nangma chan chhuarun tum tu che harma sa khovel thil zong ai po amangai tu che kha anun na ero chu zwa turin ka nge na che ka thil ti sual ti hi ka thil sual ti hi achunga mo phur tir lola keima hi min ti hlum mai la ama chu zo ashram turin ka ngen ngoi che ti in ka tong trai ta a ama mu mai be sein ka han en chowa ma se boruak re thua ple vanwa mai alo ni a cross po chu thaenga chuan along in ala ding reng maya karil ru chuan mi hre theilo ani mai theye tuna chuan Josepha huana anzal dai to si a chulama chuan kalila zutong tra ila ani mai ka ti a ti chuan tlang dunga chuan ka chuka thlamuan na huan chu kal tlangin kongte takte chu ka zo a thlan hun chu ka zu thlenga thlan sira rose kung buk phena chuan ka thing thi a o hniam deuh tak hian o Isu mingai thaturin ka nge na che miron hremte miron hremin miron that mai te ka nge na che ma se ka fapa harma sa chu zo ang che thi chhongin a lum reng ania ala no pangin mi te po in an hmangai nan ngaina a anin a hmangai si che a anun na la lul lo turin ka nge na che keima sipia achunga hian ipubalak na chu lo thleng ro se o khenbe tuarpa idam chung hunga po ipa hne na email ma te ngai dam tura I tong trai kha engwanga I thi hi phalsak chenge ani zong ka shelo na a I hne na thu ka tiam du a chu he ka kut hian tu ma thinga akheng bet ngai to lawang nun na pe tu ini kaloring ta a nangma chawin nun na ila thei ti hi ka ring ani
nangma chawin nunna ila thei ti hi ka ringani ti in ka tong trai ta ringot maya lungbang mithi le midam te dai dang tu hmeng chuan ka dinga huan chung thamuan na chuan ka thinlung aron uapa kaya fa thisen cha ka katui halna te chu are ta a ka fapa harma sanun na chandu na ngot chuan ka khatta a ama chu zwa turin ka ngen chia ma che ti in ka tong trai le a engchen nge chuta chuan ka thing thit po ka hrelowa are veng veng na le athamuan omna chu ka tan dam doi thatak ani a zan ani na ha dam thlak tak chuan ka sathuam huam na te kha aron ti re a kalhlen kut thla eng chu a en zual lai tak ani a pangpar te hi a chhun eng ke ser maya ka tong trai na te kha alo hria ani ma na le chuti lai chuan mei cher eng ka muta a mi engemaw zat rual hi huana chuan an lo luta kei chunga thingte kara chuan ka biru a ka en ta renga khati hun lai kha chuan tu ma min hmu ka du lova tu ma biak la ka du na heklo engti turin nge he huana hian an lo kalpo ka shebok heklo ka bi ruk na hmun atang chuan kan sipai zinga mi then khat le temple veng tu te ka hmu a suam hmang thlan rok tum an ni lova ka hria ta wangin huan chu ka kalsana ngothim chha hnuai lama chuan ka rel ruta a chulha dam emo cho emole in tur emo engma ka du lova ka du ber chu zan kho ama ni chawa oma ka thinlunga du na mak tak lo piang thar te chu ti puitlin ka du ani ber mai rabi pa huana tang chuan ka kalakal hlaman lo zanlam sawa te shramri kan hria a chumi omzia chu ka hre chiang hle ani in beina hmuna mulukol ho roi the te ka hmu to thin wang ani maya tuna chuan mithisa 18 sawa te chuan suam hmang khen be te sa chuan roi an the mek ani po ka ringa chu a chhapa ka tan chuan mithi ruang le chinghne ruang in danglam na an nei chuang lova sahel eiram sadang reng reng pu in danglam na an nei chuang lova ama ero chu galili pa thlan chunga him le thamuang takin a mu ti ka ngai tu ata ka chuan mi pahnih te ruang chu phum ve mai tha in ka hria a ka ti tur ni in ka hreta a voi tam tak sipia a thinlung chu lung anga sak ani ti an soi ka hriat fo to awangin karil ruwa mi khongai na lam chu alo lu don emoni ti ka ngai tu reng buka salhovin an ruang an hnu son na lam kha ka hre chulam chu zoite in kapana melmu malpo om to lo le soi ang be bui mi thi te chu leilonga an lo oma thleinga zana ni na a an mel te chu tu zok nge an ni hria hran theilo khopin alo chingpen man hle a savaten an mitmu te an lo kher chhuak ve ve man der maya khamini a paradise a tiam saka kha hriat fu ka du hle a khongai na ril ru ka han nei phota khoya po an taksa chu po dar ni ma se an tharau ero chu adar sarve em lawang chumo ti in ka tong chhuak deuh tho a lungpui kara ka da ve ve a mulukul ho thisen cha ka sham tuar tuar te chu thingtang lian tokin ka hnot bowa thingzar lo uai thla te chu ka sa ta mithi te khu nan chuan ka hmanga sawa te le ramsa ten an khoi theilo na tura sangin lungkarem hnana chutia ka thil ti ka ti zo chuan ngai dam na fam kim nei tu chu lom ve hle in ka ringa ama ruala tuar ve tu te phum an ni ve tak te po chu a hre ve che kang chu gehena atang chuan ka wak ve le tamai maya thlipui te alo ho a chhum chha pui pui te chuan thle eng chu an ron khar khup khupa ke chu ka kal nga in ka kal maya cross ma aka thing thit la ya thlan ka en reng lai khan rin hlel na le thin lung sakril ru khau na te na an do hne hau lo thlamuan na khan miron lu kha ani a ma se tu na hi chuan ama omna atangin hle in ka in shele ta a ka ril ru chu a boile tamuk mup maya pui thiam te khan he zir tir tu hi me sia ni lovin alem chang mai bum tu ani an ti si a pui thiam te soi chu alo dik ni ta se mi bum mang reng reng he pa mel ang hi ani ngai si lova tu pa ma athi anga thi kha anom si lo ke ro chu tiberia sa sipai rual zinga mi ka ni ve maya rom thu pek o in ka ti tur ka ti mai alom ti in kan in thlamuan chop thula ma se kaya fa le apa ana kha ka ngai tu chuak lo thei si lova he mi dik tak mai thi na thlenga an buai zia hi ka hriat na atangin the thang bo thei ani heklo ral khata chuan jerusalem chu thleng no tak noya chuan in phar do ya akul bang chunga chuan van be chanin solomon temple chip mumpul chu chiang tak hian alang boka
chu mi pia le a chuan pui thiam lal in ro pui tak chu a oma ka han en pa chuan a khuat na aw o ti boral ro kheng bet ro ati ri te kha ka benga lo ri te in ka hriala he pui thiam lal pa tempula hian ofir rang ka chak bungbel sang tam taka oma a kongkhar te chu rang ka chak khlom chhut phe ka siam ani a ceiling te chu rang ka chak hlang te tangkarua te lunghlu chi hrang hranga phum ani a ban te pawh sai lung var ber chi ani boka pui thiam kaya fa he tempula ro rel tu ngei hi nazarin pa chungnung bera fapa ni om tak he tempul tun din ani chan ber zoka hlum top tu kha ani engwanga a thi thlenga nge an ni la ka hre si lova rafa sa ero chuan nazarin pa in rul thla te thin urna lo thleng tur chu engtin nge in pumpel don ati hrep lai te alo hria a khuat na men lo boro tak mai in ka khat le ta ka chhunga chuan ram huai nuaya alo tho le ta ka tui hal huam mai thisenin ka tui hala chung pui thiam tlak tlai lo ho an sa khobol hlo rim che hing tuau ho thisen chak chuan ka hal huam ani ber mai ma se chu thlana an phum tak pa khan athu nei na ka chunga aron tilang thei chewem ni ti chu ka hrilowa hei ero hi chu ka hria chu zan kho har taka chuan athu ka hne na alo thlenga susanin harma sa hne na tong trai dan lalpa tong trai na ati mai kan ti sual te min ngai damang che keini po in kan laka ti sual tu te kan ngai dam angin tia a hril kha ka hreta a heng thumak tak mai te hi ka ril ruwa a bet tlat maya keini si pai ho te hi chuan ngai dam na om zia po hi kan hre si lova ka fapa in ano pan o ka te a alo sei thin khan tual tha ve mai ka du na chu aron ti top ta tlat maya mi pakhat nun na kala to a thi donin a mel ma te ngai dam na thu kha asuya ke hian midang te chunga phuba ka lak chu ani chuan alom lo to pangle engtikal kalin nge ka kalkwal po ka hrilawa mumang ang roi chuan hinom ruam kedron lui khokrok kar vela ka kalte getsemani huana olive thingbuk hnuai thimrui a ka khur de ulai te huan kongka a ka chua ka kaltak zela absaloma thlan ka thlen thleng chuan chiang lo zet thian ka hria a chuta chuan thla chu alo tla dei to a khowar alo hnai to ani ti ka hre chawa mani lungai na chau masial taka buai puin ka fapa le midang lungai takta chu ka kalsan veka ti chuan ka ril ru kalam le thuta amma angai tu ana chang ka lo hriat lo engemaw tak chu a om ani ti ka hreta a eng tak nge ani ero chu ka hремai lova ka ngai puimo em bok lova ka du tak ber jok chu ka fapa hne na kir le vat chu ani ta a ma se ka pi alu ka mihring tak sarwang ang tak ka mu chu ka kalsan thei mai lova ka va hnai chuan patling in ok hlum hi alo ni reng maya khua alo eng ta a kho enga chuan a hmel ka han mu theia ka hriat fo thin pameng hriam hret hrot zuda kha alo ni a zuda is kari o tange kha alo ni reilo deuh chu ka han din chila thilo tho chuan a han chem thena a in khaina hrui chu a ri tuara a korte chu a phe hlop hlopa kalama aron in then pheya mi arab ve deuh rawa katlan ho son san ta thuaya khopui hung na kong khar thlengin katlana chuta chuan ka ding ta a ka tha te po a khur deuh hleka kong khar veng tu galaxia sa chuan dingro alo ti thata ma se ke kani ti a hria chuan min lu tir ta a tong po tong lovin ka kalpela engamoti takin rap na chuan ka hnung lama miron thama engtizia a chu ti tak a hlau nge kani tak chu a chan po ka hre lo thina nen hian kan lo in thian hnai hle to emo ka ti na ka lain a hmalok po in mi ruang rap thlak tak pahnih gehena hmuna khan leinat na awangin ka phum zo chau ti thei ani si a hepa hmel soi deuh luai hian engemaw taka anga a an tak po soi rap takani soilo lo mayang ina chuan sawa abuwa aloi angzan hian ka valut ta a kongkhar chung lam thim deuh ruaya chuan awar in thuam hian suseni chuan min lo ngak renga kongka ka lut chu ka in chui petek tora suseni chuan min lo pom choya hlim taka ilo holi awangin chungnung ber hne na lom thu om ro se alo tia a o chu hla takari ni hian ka hria a khuma min hruaya wain lum min in tira ka ha le chaw tholop hlop awang chuan in po ka in tha thei lova ka fapa chu tha takin amu hil ti ka hria tin kamu hil ve ta a
ka han har le chuan khua alo var chiang hle to a